Sing hlei ke mi pasal tha chol danga bung riat na ziak tu Jacob tu alot tlangwal ka tlangwal te hi that lo ram la ka du hle mai tu ngai ni ka sia nang ni nan hian buaina nei ka du lo ke mi in ni ti ka sia ka pasal tha hi ka mak pa ania khonga in anun min zu sakra mangche atia midangin athu soi chu an hre phalo cholda nga chu na hre chiang hle thung lalkuaina la chu akal ta a pasal tha te ero chuan nu chui zuin an kal chak boka an bi bo thuai mai cholda nga po chuan a thian te kalna lam chu panin akal vele ta zoka nima sela thui taka kal nuwa a thian te nu chu nu dang tharlam takhian a chilani tia hre tatlat mai le thom po chu hrezuin a hnai phei zela akal kual ta deuh bok nen lalkuaina lamak pale a pasal tha ni bok te khan an lo khal man hi lo ni heti hun hi unaw mel hai hun vel ani ta ome choldanga chuan reilova amma akal thom po chu a hreta thuaya an vai chuan panga vel zetan ni tia hrebok an thu soi chu hre thiam lo ma sela an thinarim tlang hle ani ti a hremai in zalnga makhan nula pahni a hruaya zan thim thama thui ankal theidon lo ti le ankal chak theidon lo ti hria kong le lama pasal tha khin za te ero an mani ram chung ania khuala an la hlat hek lo an phathuai don ti cholda nga chuan hria in chung mi te chu du lo hle ma sela abe an ngai don ti a hre thiam mai thingkunga chuan lon le in thingzara chuan apakai zela nuailama mi te chuan zong emoti in an uk sak ran lo reilova an muta thuaya atan khothimin omzia neimol heklo le apia dewaram hrui lo uai thla chu mu in apan phei thuaya nget taka chel zuin athang loka poi tlangwal panga lo om telama chuan a uai thla le thlen thak ma in tlangwal pakhat lu chu achuk sa le thlen ruala in siam rem ngalin pakhat malpui chu achok sak le thuaya tolrem ngalin pakhat po chu a hnai chil thuaya poi tlangwalin achemalek chuwa ve ma havin angonga chok sak manani pasal tha khin zale tlangwal pakhat loading dun te chu chiang takamel kokin min zui lo turin ka hril lo cheuem ni ati chang faka khin za chuan kanlal fapai thatani a han ti thla cholda nga chuan lusei nula adu lo chungin ruk chua mana ingai mayang miang hun tha ka peleng cheu kirula lusei rama in ring ronrol to ngai suang cheu atia khin za chunui zui hakin mi pathum in ring lo lai I tha wang khan theita bera in ngayem ni tunge kani hriam lo ti in lusei tonga pai ei lo lusei rama akal fo to emo alo kho sareng to thin ani ang ti arin thiam thei mai cholda nga chuan huna khoral tam mai don ti a hre thiam poi tlangwal tam zok an lo kalani chuan buaina lian tak an tok thuai don ti po aringa chet lak watangai ti chu athutluk na anita ania nu lo in ring ta che han ti in akut velam chuan atiang chu hum rana akut dinglamin achempui chu ahum bok khin za chuan akianga tlangwal chu cholda nga lama chuan norphei nokin chuti rual deuh thaw chuan ama po chu chachuak ve ngalin cholda nga chuan tlangwal pakhatin beiseilo taka aron bo rop tur chu lo tol son sanin achemero avai chuak man ta thova chu tlangwal po chu lu nei lovin apai phe noka atiang chu vai chuak ngal bokin pasal tha khin zalu a chuan avuak sakani khin za po chuan abe seilo lutuk thil lo thleng chu adong song tu ani tamai si le a chuan bok phek thorin alu chu adom zui vonga hoya de uruin cholda nga chuan akianga ram hrui lozam uai sung chu chat zui molin khin za om na lam chu pan pheya khin za po chuan alu chu ladom zui wangin athua ka votel tamayem ni ti turin a hoi a ruaya
din mai po chu ahar sat ri hle choldanga chuan akut pakhat chu la lokin aphuar zui mola potho nolin an pia thingkunga chuan aphuar zui tamol molbok engma soi to lovin chulai mun chu achua san le ta bokani akal zel ta ka chuan a thian te po chu awamu phata dan sangi chuan lo pan thuain pasal tha emo I intile to em ni I thi ani zongin apoi tur zia ingai tu thleng phaem ti na lo zil hlaka zalnga ma ero lo nui sukin in thom kha ka hre phatak na I chin fel thei tho ka ringa ka lo kal du talo ani kha atia dan sangi chuan zalnga ma churum deuh takamel kokin I hre pharenga puipoi tum lovamo ti na chua chala choldanga chuan an tlangwal tam zok an ron chuak lovang ti a soi theilo he mun hi kan chua san thuai anga yang lalfanu kong dang han dap thuai te atia dan sangi po chuan choldanga thu soi om zia chu lo hre thiam thuain ma a hruai zui ta nga la choldanga chu le hoi mevin amel le zau zawa alung oi chi lo ti po a hriat thei ankal zela choi po akal thei fu mai hun rei tok tak sal anga chor alo ni to zan thim hnuaya po chuan a khosa thanga ni ti hriat takin akal moka dan sangi zok chu puyangai le zau thin he thon thua doi te hi kan lo hriat lo paltakin khothang movie vela doi kan lo hriat angkha ni lova a in person hle ani mizo manlai huna doi te khachu adang lama akal phung ainang lo hle ani doi thiam ni ve si doi mang lova an lo om ta zel ani poin amak ran lova mizo te manlai chanchin kan zia kani boka mizo terin dan le hriat dan pelin heng doi te hi kantar lang don lo ti kha kan lo hrem hasa don nia dan sangi chu phun ru sap thinin akal pui te chuan enge a soyan hre phalo choldanga thung chuan chik takalo ngai thlain an nu thup na tura dan sangi thil ti ani ti a hre thiam har lo ankal zela dan sangi thil ti chuan omzia anei lo ti choldanga chuan a hre thiam thuai mai zui tu an nei nge ti po a hre chiang ta choldanga chuan zui tu kan nei tlat mai in thei chin khalo vakal pot mai teu kein heng misual ho hi kong danga kalo hruai ange atia dan sangi chuan lungai su min ron zui hau lovang atia chuta ero choldanga po chu ngai ti thavele devin akal ta zela lenglen ar khuan huna meu chuan eng thom ma hriat tur aom tolo dan sangi khan eng thil chiange ati choldanga hian a hre hau lo leng hon ar khuan huna meu chuan chol ve ta bokin zalnga ma chu thui moi tok tak akir lea zui tu emo melma anom to lovani ti a hriat hnuwa akir lea an sarep a sa te chu meya thuk thol zungin chon chum le te a an rila tram tlang to boka choi le dan sangi te unau poin an bar hnem malmal hle naktuk aom to don lo emoti mai tur hian an cholak a tha ani anei tur nei ang an eizo hnuwa an muzal ta hloma khovar hnuwa po muang chang hau lovin an kal zela choi po chu akal thei hle a ni zatan kal le hnuwa triau lui po chu thlamuang takakanin lusei ram lam chu an panta ani triau lui an pel hnuwa ero an man mo lutuk to lova choi po chu an nuam ati ve ta deuh kumlama ero tlemin an in thlau dewa chuti rualin choldanga chuan akum rual pui kom thiam hle a han chai nui le arin chu jin kong chu ral hlawa tlan siat chang te nen ninok ma sela mun ral muanga zong thamuang taka han nui bok lo hlim om zia te po chu choldanga meu po chuan a hre thiam chho hle a ama chau chu in ngai tua sela chuan buaina a om lova ni ma sela ven him anei china ero a hun man a uluk hle a naktu kaum le don ani ti ngai tua na nen atun hun chu uluk takin a mangral thin ani chutia man molova an kal zel ta ka chuan buk pui po chu an thleng don ta
chonu thlang hera kot chua chuan thuwang to in khochung po aral muang thokhat hle ti a hriat thei choi chuan an wang khua alo seilen na mun chu munom ti fe hian a thlir dau dawa in then khat alo din bel nual to ani ti te po chu hre chop chilin atan chuan pial ral ang mai ani khochung po chu muang chang alu chovin lo mutu then khat te nen an in beluama an lalfanu upa ber lo kir le ta chu an hlimpui ani ti entir nan an zui chuak ve ngal zela reilova lal in po chu thleng chovin lalmual an han lut tur chu choi azam cheta mayem ni don ni ape na sakta tlat mai ading wanga nuk ulti hriat takin an mani in ngei mai chu athlir dau dawa hun kal to a chuan a cheng zui ani ti po hai rual ani lo ama chan chuak tura lokal a mangai an pasal tha ngei mai poi hovin an ngai salai te chu amit thla alo langa athi zui tak dan tele an pasal tha a mangai ne na an len na wang khua chuan avel trapani taber zokani muang chang alal in lam chu pan phei zelin in chunga chuan an luta lalnu chu ding mar zokin a muya hup chota kafanu ti zong soin afanu hun rei tak bo to chu a en tlok tloka choi chuan kanu hanti tham triakin a o chu a chuak theilo a cha chu ani ber lalpa po chu afanu kianga phei thuain kafanu dam takini lo thleng ta mo ti inakua choi po chu na pa chu thlahlel ti hriat takalo kualet ve bokin lalnu ero alading ngoi renga amit tui chu hruzau zavin rolero achualo khonbol te po an bang chuang lo an lalfanu hunrei tak bo to chan chuangai na an hriat lo chuan an khar tung aron son le ni sia choi chuan anu chu pan phein kanu ilodam thamo ke chu ka tha e atia lalnu a in sum zo to lo rol chu mewina trapta homa kafanu karilara inu himin ngai damang che tina kuata khonbol te po chuan an mit tui far mai tur chu hrule zau thinin zupui lo zu nem deuh te phei chu an mit tui a farna sadu hle a lal chuan choldanga chu din chilin ithu ti ami hlen ta mo a hantia choldanga chuan lalpa mi pa fa kania ka soito ni chuan kati nge yangai si ni atia lal chuan engpo ni sela buena ran kan nei tlat maya khonga in he thil po hi min chin fel sak ngei ka phu don ani atia choldanga po chuan ka chin fel thei chi ani ngat zongin ka tlan che hau lowang atia lal chuan ni e in lo thlen hun tur hi kan lo ngak hlel viau maya tite mun tangai kal lokang miang ti in a khon bol te lam chu hoi pheya ka fanu lo kir le lom nan tlang kan hrayang nangnin remin lo ruat mai donem ni ama thei ang berin ni rose atia lal in chu choldang anen chuan an chua san le tariani lal chuan in kal hnu loka khan mangmak tak tak ka nei chowa tin in le a chevela hian thom du om lo tak tak hriat ka nei ta zau bok kan sa zuklu tar po hian voi engemaw za chu min siat khum to nge ni an kuta pele turin voi tam min hrila chuero khowar hnua ka phal le theimol silo ka fa papang berhi tuna hian huai hovin a thlan man sak ni in ka hria kan sadot po in ar hluisen kengin voi duai lo a in thoi to om zero a om theilo ka fa pa nei chunania chan ka du lovani sajuk po pe kirle tumna ka nei lo huai ho la ka tlom angalan hi tloma kala nge ni don ni kadin mun min hriat thiam saka bel ro mual lama huai ho hi min va ma chon sakla ka fa patha an man po hi min chan chua sak thuai la ka du ni ka fanu ikuta ka hlan don ta tak tak boka khonga in ipuzon ni mai tur ngen na chahi min ti hlotlin sakla ka du ni atia choldanga po in sajuklu lalin alutzia a hrechianga kong kalo dap don nia engma ka tiam theilo chea
chu ti rualin thei to pero ka chuang ti ka ti ama che atia lalin lam chu pan le tari in tlang ruai kil dan tur chu an soi ho nak hloma lal chu ana fanu dan sangi thla na po chu buat sai adu pa bokani choldanga hian dan sangi hi nei tumna ero anei lova a mei chedu zong chu henula hian akim vek ti ero a hre chiang chu ti lain an in ton dan a fu tok lo nge ni don ni mangai bia thu lam an la soidun lova soidun chi po ni in alang lo zana ni a atuk mai chu tlang ruai an kil hun chu ni to ni ma se lalal fapa thasik tum som vel chau lapal tlang tur chu khum betin ana a zual lampan zelin amit meng po chu adik lo hle ti choldanga po chuan a hre thiama dan sangi chuan thei to phan chua ma sela ti thei anei tlem hle choldanga po in dan sangi chu han ngai chang ren ronin zanlai ani thleng po in omzia ala om thei silo zana rei zela niam lama pan zel mai si atong vai renga si kam vela om anga te in nga in a hlau thu a soi chuak le zau thina a chang le uar fashana han nui lui chiamin a zoi le noka chutia rei tok fang a om le nuwa po chuan nau pang chu a chau che zela choldanga chu tho thurin min sha thiamula bel ro mual ram lam chu kafa panange atia in siam zui molin lal chuan pasartha he thila hian ka in thiam lo hle ti min riat sakla ka du ni he thil hi chu kan in tiam na kha na tel lova idu phot chuan i kal lo thei reng ni ma sela ipuzon ni mai tur kan i angero chuan min ti hlotlin sakla ka du hle mai atilea choldanga chuan in siam zui mol pa hian lalpa min sha thiam la engma ka tiam thei lo che thei to pero ka chuang ti in dan sangi chu amel zawa dan sangi po chuan lo zui chui du em ti in a zota choldanga ero lo nui main inaw kha na mamong che ngama nangin min zui chuak don nia atia ti chuan lal in chu an chua san le ta ani chong lian ale thang boya te kha khua a an lo om to lova sing hleilama tanga ko ho an ni awanga kholam pan le ta kha an ni ani na taka chuan sang chila khan afapa ko kir thuaya duwa kho chunga buenan nei ani ani la keimi ani to lova hun chukal le deu to ma sela ani na nei kir le turin classic tum khat don ala chiar liam angaya ati theya tlemin afapa amamoni chonglian ate pani kha chin soi turin an kir le ani kot chu an pel nuwa ero zia chuin bel ro mual chu an pan tawang wanga an thlen dona ero zia thlak let le to in zalnga ma chuan thiana zia I thlak hian I zia hi a in thlak zau zawa hei hi thil pa nga yam ni ti na zota choldanga chuan alo hre thiam lo na sa ni turani engti zong in mo atia zalnga manen chuan kalpa ti phei borin a englovania zia I thlak hian achang le sapui pa ngai ang inia achang le keivar kan tiang hian ivar chuak veka achang le idum chuak le veka hundanga athlen om kala mungai si lo chea makati dewani atia choldanga po chuan chu thil chu a hre thiam chialo shan ngo ania ani na tak hi tu main an hril fia theilo amma saberani miawatin ni choldanga po chuan ka hrebik nang kain mu thei si lova lo ti main bel ro mual po chu an lut le ta an lut thuk zela bung kung lian tak lo din na kiang an thlenin choldanga chuan khaile kalo thleng ta e in biak lok kan ngai ani atia thom po chu han dukin eng thom ma hriat tur aom lo khaw cher ram tak ngial thom po chu hriat tur aom lova a kho har thlak ti pialamani hial ta ome zalnga ma chuan khonge meikan lo chep al hluanga an ron chuang mai tura nga yang atia mei chu chep al hluin reani lo an hnung lama thom an hriat chu hoi phei thuin zong ang tak muldur mai le lian em mai boxi chu lo in lan le in
cholda nga chuan min hriat thiam anga yani khanau pangkha poi soi lovania atha in man sakha min pekir le turin kadu cheni atia huai chuan thum chel chul hian ayenga ya chuan mo kan in remna anga om lovin min phatsanani kan tan kha sajuklu lutzia po kha i hre chiang ani lom ni hanti in cholda nga chuan kashia thil hi kadu than ang dia kin thleng ni sela helaya hian local kangai na nau pangtha chu min pekirla ti chuan nang le ke hian hun local zel tura in remna kan nei ni rose atia huai chu za em hian anuya cholda nga thung chuan angai sak lo hle zalnga ma hnena dan sang i zet hi chu a mel tha chiang ani tero atia zalnga ma po chuan mel thai ti ta chuan enga idu thui soi ve mai lo ni hun dang ang chu ni sela khoi khoya emo i hruai sang le nge tong chu lo tin cholda ngan chan le tum lai takin huai chu lo in rol le a nang hian in rem namin siam pui tu mem ni du nga tila i thla po kha kan man thei nge yang chu mole ti chuan in rem na chu min siam pui i tu ma mo he mun in local ringot po hi kan poi soi to min za lo hle ni atia cholda nga chu ding mar zokin huai chu apan pheya nai taka din silin engtin moi soi ati chang faka huai chuan i tha kaman thei ti rero han ti thum churin cholda nga chuan i thei chuan han tum chin ta che ti na ding ka kha chu ta le huai chuan cholda nga ngong chu re han tumin abana phara chuaka ni ma sela cholda nga thung chuan aban chu lo chel sakin a chel nget hle ni ma sela chu huai lal po chu alo na mai bik lo cholda ngan abana chel na chu phi zui lopin cholda nga po chu apia na thel huna chuan atol phei dora huai lal chu nui zui huain nang keimi satlia ve mai khan min ma chon nga mangmo nang ni ho hi in nok don riau mai kati hanti thum le churin cholda nga ero anui suka zalnga ma che chua tum chu khapin lo in rol su kan beiron zongin a chapolu tuk dange me khalo vil mai te khai hanti in reilova azia achua chuta le sapuilian em mai a chuan chang le in huailal nen chuan anin ma chon le ta huailal chuan ron zuan tok zokin cholda nga chuan huailal ngonga tak chuan alo se saka thingzui shepin ala tha mai du lo bungku nga chuan nor betin a thing le ta chiama huailal me po che theya om talo zoi nuang in cholda nga po chuan bungkung deng dot khop chuan a the phei zui dora zia thak le to in keimi satli emo min lo ti chu poi ka ti hle mai kathuron ipom talowero iti suala ni ta ni hi ti na pan phei le a huailal chuan harsa ti mel fe hian nau pangtha kan man kha kan pekir hlek lovang che ko var mai na thiang ati tamai cholda nga chuan chu zong in thuani e nau pangkha ka tan enga ni ran lo ni ma sala he ro ka ti amang che nau pangin thatani chuan bel ro mual hi chuasan chu soilo chuasan tur poin om lovang ka that chenga chumi hnuwa he mun hi ka ching dar vek don ani bungkung hi ka kit masaperang ti in bungkung tiang hol pakhat chu a han chok moka huailal chuan sajuklu khamin pekir le ro han ti le in cholda nga chuan poi ka ti hle mai chu ka ti theilo vani nau pangtha kha tu na min hlan kir le la ti chuan he hmuna in chen zui reng hi ka phal sakang che tin nang ni nen hian in rem na siamin hun local zel tura po thian kan ni tong atia huailal po chu in ngai tua ve ni mai om hian angoi zui wanga bungkung heng chuan ading thim mupa amit la chu sen chuak vekin arab om du hleang cholda nga chu mai che kianga chuan vathule dai to in huailal om na lam chu a hoi pheya khowara hla tolo thutlung na dik tak isiam ka be sei atia huailal po chuan reilova ni rose ti hmutin cholda nga om na lam chu pan pheya ka ming chu sen chirani bel ro mun op tu huai te hi huai zinga po thil ti thei berte kan nia
chuti chungpoin nangero kan chunga leng ini nang ne na in thian thatna turani chuan sajuklu chu nei molang cheu chuti rualin kan mamo huna che itlan chelo tura kangayang chu thian omzia ani sia atia cholda nga po chuan ke chuan ka phatsan lovang che min phatsan ani ero chuan ka thutiam chu a chengal ti I hredon nia atia huailal chuan naupang thla chu heta hi a ome ti in bung kung kiang maya chuan buk puilal fapa chu alo oma cholda nga chuan thiana nang mange hian min zui chuak ang che kan in zui chuak don nia naupang kha hruai ro le atia zia thak chun zomin senchira chuan naupang chu apom nola buk puilam pan chuan an kalta ani hun reyan mamo ran lo khua la var lo deuh kot chua chuan ding dunin senchira chuan he mun thleng hi karon thla thei chin che ani ti in lungmoi pakhat hi a phor chuaka he lungmoi hi kan ro hlu nei zinga hlu berania min mamo ni chuan chemical tlang hian min betheyang keni point kan mamo che ni chuan he lungkal tlang hian kan bethei bokang che ni ma sela he lung ikol ti hi tu hne na ma soi chuak lek suang che he lung hi ingai tua phak pialamin a hlu mai thei ania tu hne na ma soi chuak lek suang che atia cholda nga point ka hria kan kalsan phutang che atia huailal po chu kir le to in zalnga ma chuan naupang thla hi I mu theiam ni atia cholda nga chuan mu theye I thei ve na nge lo ti in zalnga ma chuan alu alo thing nar nara cholda nga chuan kholami pantengu lautu rom to love taya nangin ma hruaila I hnu kan lo do lange atia lalmual lam chu an pan ta nga lani lalin an thlendona cholda nga chuan an vaya hriat thei turin khaile kan lo thlenge taya hi kong lo kian ro atia in chungan lu hnua ero lalfa pa chu amun na tanga har chuak zokin tuyalam ngala dan sangi chuan lo pethuain lal chuan afa panei chun chu kuain amit tuya dang zo lo lal chuan cholda nga hnena pasal tha ka fanu chu ita anita ti ka hriat tir le chea thatakin min en kol sak don nia atia cholda nga thung chu dan sangi omna lama pein chu I hriamo kata ini to ti chu atia dan sangi thung chuan itamo ti in ading ta hluaya cholda nga chu chukmel zavin I lo chuak thei mai thei asin atia chan le tani le ma in pon lama chuan a chuak ta daya lalnu po chuan cholda nga chu lom thu lo hril ve luamin choi chuan tap mei alo nun ve me boka buk puilal chuan in thian te khan hei hi lo soi turin min cha taka kholama buaina in ne ani ome ipa chuan arang thei ang bera ho turin adu cheni mel tlang ruai kan kil zo in kal ngal mai don nia atia cholda nga chuan angai tuana chu kom zui malin kholama chuan eng buaina tak chu thlengang mo tile apa meu point achin fel theilo chu eng thil nge ni ta ang ti te angai tua apate ale apapuya kai ruma te po an omlai takani sia chuti chungpo a man mo taka ko kir ani chu lau thon na enge mo tak chuan zem ngalin angai re nga tha theilo atu khua po chu var zuin tlangwal te chuan lalmual sira har mei khukin buk puilal fa patha hual na le an fanu choi kirle lom na ni pa formin tlang ruai an kil don ani nula le tlangwal te tan hun tha ani berzoka mi pa te na tho tinuam turin nula te chuan akhat moi tokin tuyan lo sem zau zawa nileng main lalmuala chuan an buai tlang hle a dan sangi po athian nu kianga chuan tap chotin khua chua san to don ani sia alunga leng lo kani dan sangi chuan nula le tlangwal che suau te chu thlirin akianga om vereng athian nu chuan thiani khuai chua san ta tak tak don sia ingai om ngotang athu rima helal fapa hi idu lo thu kha isoi chiang viu to sia ama kan lo soi to ang khan kan tlan bo mai don em ni atia dan sangi chunui ra in
tunge ka du lo thu soya mi pa tu ma hi ko puya tan karing to lo katimai chawania atia a thian nu chuan nu pa in ni to do na a hreom tu om han tile in dan sang I chuan ka helo akianga chuan anuam ngotang alo ti ta dai mai a thian nu mak tilu tuk chuan dan sang I chu amel ka tlok tloka thiani zolai di chu ata cheni mai lo mo han tile in dan sang I chuan azuna uai turin chu tiang ama mo hau lovang ka helo le ngai zong ang chun min enin ka helo achang hi chuan han ti in asoi chun zom mai lova a thian nu chuan a huai sena a mel tha pasal tha huai sen takani bok lalfa pa alani cheva apian tela hi a engkim mai hi me sedu zong tura khuanu duan bik emo ti mai turania azuna uai harpo hi makkalo ti dai to zo kasin khonula te hian an en dan te hi I hrevem atia dan sang I chuan chu tak chu ka hlau thon na ti zual tu ani ka thinlung hi mi pakhat hnena kalo hlan to ka ti sual to ti chu I hriat kha ani la ka ngat phe chuan ka ti sual le ani chuan kadam zo lovang atia a thian nu chuan I soi dik mai thei sola mechia alom mel le si thiang I ta thian ho la son an changban vil chot hi ani maya ani la son poya ti lo mel le si lo ti ve bokin dan sang I chuan choldang a chu thlek wang wangin a huile pop thina a thian nu hena thiani ka mangai hle to ni berin ka ria mangai na hi du hun huna sem chua thei ani lova ama ina lo piang ve mai chau zok ni in ka ria atia a thian nu po chuan kan du thlan ni lovin kan pian pui hian du zong aneya chu chu kan thunun thei pialamani lo ti ve bokin an thian dun chuan chulam hoi hlir chu an soita zela tlai ruai an kil do na dan sang I chu tho thurin choldang ate kianga chuan an hlui vatom ve an tuma nima sela a thlen phei ma in thiang I te thian ho bok chuan an lo thlen khal le mana choldang a kianga chat chuan vathu na in an ti ti zui bor bora anaw tram tlei chuan anok le ta tal thin dan sang I chuan mel le ral thinin akir san le ta zoka dan sang I po a thian nu kianga chuan vathu ve le ta zokin tlangwal dang pani an lo om ve boka chobar lama ngai sak to lo choldang a chu mel le ral thinin a thian nu chuan nang hi lalfanui ni lovem ni I kong tunge dal thei oma athushima I pasal lani mai tur ania ipa poinarem tina sani kha vakal ta che atia dan sang I chuan a ho we maya lo ti mai in a thian nu la chuan a ho I ti lo khop khamo khala I trap tre pani kha lo ti in dan sang in amit tui hru ka tum lai takin midang hruk saktu anom tatlat mai tunge lo vel trap che khoimo tolte in hlui ka lo kil ve don ti ina in thol zuya dan sang in chu tlangwal chu tu nge ani a hre mai lo amit nuai zau pa ava hoi phei chu tu dang alo ni lo choldang nge mai chu lo ni in a hoi le drangker mai a thian nu chu asik loka a thian ni la chuan lo aya tuarin choldang ala chuan engma hrelo ang main cho chu abar zui mola tlangwal dang te chu be chom luamin tlangwal dang te po in choldang a chu tu nge ani an hre chiang to boka lalfa pa ani hrema sela choldang ami zetlang taka wang zok chuan an tlang nel ve hle a in fiam zui borin dan sang I po chuan cho abar ve le ta tuna chuan a hlim ta hle ti po a hriat thei choldang a chuan dan sang I hnena midang hriat lo tur hian zanina khua kan chua sanang a thei anga tam I thian tele inu le pa te kianga hun I lo mang don nia ikir le mai man to don lo ti I hriat kha atia dan sang I po chu lo bu mutin choldang a chu amel le ral thin choldang a chu na pa thu soi chu ngai tua chuak zokin sang chila khan me chela ka fim kur le ang che me che tha tak po ni sela I ma hun tur ngai tuala engma in I kong an dang tur ani lo I thil ti an kham tur ani heklo
email ma in an ban tang kai thei tur ngai zong emo chu tiang lam hoi chu tu ma nei hlek suang che ati kha hre chuak thar onin a in thiam lo hle a dan sang ki anga chuan aom dan adang lama khatia acho bar la ya dan sangin aron mel le ra thin kha amit sirina muwa amit tui parol deuh kuang po kha mu in avapan ta thuai ani kha tlang ruayan kil zo po tlangwal te chu an la che chun zom zela nula te po an ol man meulo thiang ita thian ho chuan choldang ale zalnga ma chu an bo buai ne hle a choldang ale zalnga mala tong du ti taka fiam thu nen an rile hlut thin fiam thu thoi nan hlim hle mai dan sangi po anu le pa au choi le anau mi panau pangte ki anga chuan a hun tam jok chu mangin apa chuan om dan moi a hril mal mala in nei na ser le sang engma la nei lo ma sela in nei mai tur anga an lan ta ka wangin afanu chu tiang lam hoi lir chu a hrilani apa hian engwanga zui chuak tur nge ani a hriat sakhau lova dan sangi la hian a hril bik hek lo zan na tlai tak tak main choldanga chulal ina aluta a zalnga ma chuan zui ve zat bokin lal hnena lalpa ifanu mana tan chuan engpo ilo chir don nia idu apiang ingiat theyang chulama chuan buaina ka nei lo tura ka ngai engpo ni sela chuero palai ilaron tiranga in nei na ero kan man mo thei karing chi lo thung ti tur poi mo tak tak kala neya chumi a chuan ifanu hian min zui zel angai to dona ani hi kama mo ni hero ka ti amang che nupui ka nei don ani chuan ani chau hi ka nei ang ti hi atia dan sangi chuan choldanga chu chiang fe hian lo mel rengin choldanga po chuan thu tak zok hian dan sangi chu a han mel rala in thlek dun wangin lal chuan engpo ni sela palayero kalaron tir tura ngayang nangni pani inkara hian ka hriat thiam phak lo thil tam takaom ti ka hria in hoi her in landan engkim mai hi katan chuan zona hlir ani maya min hril hriat hunero ngak hlel takin kalo thlirang ti in lo hrengrang don nia ka fanu hi zep na kemo ka chuanga lalfa patam takin doktar thatak tak mangin min lo thlem to thin itanero uichi kani to lo ti ka in hria i theina zong in ilo en kol don nia idu le talo ani poin ka hnena min hlan kir le don nia atia choldanga po chuan lungai lo la thatakin kalo en kolang ti ka ti ama che atlai ma hian kan kholam chu kan pan photange ti ina in her nguta rang takale hoi le in a lalpa thu dik tok lo ka hril che min hre thiam don nia ke hi hring hleilal rang chila fa panei chun kania kan kal photange ti in lal in chu achua sana buk puilal chuan enga hring hleilal rang chila fa pa moi lo nia launa pian pui ve lo mi hring poi pasal tha suat tu lal rang chila fa pa mo lo nia ti in amak tilu tuk chuan amel ngai chu amel tatlok tloka kon bol pakhat chuan lalpa amo ran love an pian phung te po ain an hle tak khamole lo ti ve bokin choldanga te chuan reilova khua chu an chua santa ani choldanga te po chu hring hle lam panakal ta zelin zalnga male dan sangi choldanga an nia zia chuin an kalpo a hlok le nge atuk mai chu khua an lu hun ani to hring hle ram chunga om to in zalnga male dan sangi te chu mei che kianga chuan an thungoi kar renga soitura wang du te po ani mai thei choldanga ero ngai ti thatnan ti in kholan theina tlang chi pa chuan alon chowa he tlang chip chunga tang hian hring hlei kho chung hi chiang takin alang theya chuti rualin hring hle atang po in chiang takin alang thei ve bokani choldanga chuan khua chu a han thlir wanga engthom mar hello amit fia tak po chuan thil dang lam a hmulova angayero a thalo tul thung rang taka kir le in a thian te omna lam po chu a thleng thathuai bok zalnga ma chuan khochin lo zot luamin choldanga po chuan engma a hmulo thu a lo hril ve boka zalnga ma chuan
Chuti si enga iwa lau thon melve. Ayang chuan iril rumol tlat ni mo. Hanti in amel le zau zafa. Solda nga chuan eng ma ka mulofa ka shehek lo. Ti chuan ingay la thatheya mo atia. Zal nga ma po chungoi zui vang vangin ading luaya. Enge mo thom hretur chui ni nge yani. Chuti ani si chuan khua hi kan lut mai donem ni atia. Solda nga chuan min zui ro. Ka ngay re nga thathey lo atia. Dan sangi ero chuan shing lei chu ala mu ve ngai lofa. An buena po chu asha thiam lutuk lem lo ni inalang. An kal zela. An film khur to le. Dan sangi la chuan na thel ro chu rap le zau zavin. Solda nga chuan aning tadeu nge ni don ni. Apom nola. A mui chu hup zuin zal nga ma chuan ma arhuay ta zoka. Tuyan kalmain zal nga ma chu ding tata. Kan than mual ki han en mate. Than lai thar enge mo za oma. Mithi po an nuala ni don ki. Eng thil nge tlengang le. Hanti le in solda nga chuan ralan ni aring thelo. Thil dang lam enge mo thleng nge yani ti siya in. Iman mo deu tengu atia. Dan sangi chu la pom rengin. Leng hon ar kuan hun ma devin kot chua po chu an thleng ta ani. Kua chu han thlek vang vangin kot chu atang chuan kua alang kim lo na sak lea. Kan soi to angin shing lei hi in zanga don kua an nia. Lusay marlam rama chuan kolian ber an ni nge nge. Dan sangi tela in zani po an tling thathum lova. Chuti rualin an tlang dunga chuan buk pui kha kolian ber ani vea. Shing lei ne na ro te khin si an nilo. Lalmual chupan ding tachar charin. In chen khata chuan mit thi an nge yani ti po chu achiang ta hle mai. Lalin po chuan thleng chho ta. Lut zui ngalin sang sila chuan. Afapa ahan mu chu ding ta hluaya. Kon bol te po chu la ve bokin sang sila chuan nula pakhat chu amutel vea. Solda nga chu zona mit meng taka melin. Solda nga po chuan chu hrethiam ma sela. Soina hun aniri lo ti shia in. Pa ngai tak chuan athu tha ve mai boka. Akianga zal nga male dan sangi te chu an thu ve bok. Kon bol te chuan nula chu thlek le zau zavin. Mel tha an titlang le ti po achiang reng mai. Sang sila chuan dam dap hian taya. Izin na chansin te ria ta vachak vemo. Hanti in solda nga po chuan azin na athil thleng then khat te chu. Warlo tak chungin ahan soi ve boka. Sang sila po chuan. Eng po ni sela tuna chuan he khua. I khua nge hian amomo ta che ni. I thian te po an buai ngal char chara. Nang po I buai le don ti kha I lo she masa don nia. Ti in o ahan thian zui khar khara. Dan sangi po chuan shing hlei lal an soi fo thin. Oi pasal tha suat tu an ti mai chu amu ve ta. Solda nga nen chuan enge mo zong takin in an na an nei hle ti po ashe thiam mai. Alandana ero upadeu to ma sela. Amit mengero aza hle ti ashe thiam maya. Engma asoi lem lo thung. Chun zom zel tur.